sinin chan na chuan jaw sheng anu puye king mei le an fa naw sen chuan yan jing le jaw ji te chung kwa an lo to a an ron lu chuan king mei chuan jaw ji chu akwa wat yan jing chuan lo fiam nga lin sheng an hne na chuan in pui hi veng deuh ro kan pui ka phal ten lawin akwa zia a han ti vela ani nel tlang kher mai chuta an fanu jing chuan anu le pa te chu ron puanin aru ka zana aru ma anda chin thu le an in kwa lai a mu ve tho thu chu a han soya an in en deuh shuk nui za deuh si chuan chuta yan jing chuan ole atoke ipa hian kalo do adve to ang che o ti in alo pom son wat jawji po chuan zana an bula amut lo chuan atra zia thu vel lo soi ve boka anin nel hlom em bok chuta yang jing le sheng an te chuan card lo khelin an lo in choi ve a atira sheng an chuan a chak do ni mu ati mahse yan jing card chu a hwai zok ta tlat mai chuta a chak lo chuan an fa te an lo ompui anga a chak chuan anu pui nen in dei na hun thol tak an nei theyang ti ani a yan jing chuan nuama ti ngei mai mahse king mei le jawji an lo lut chu thil engemaw an lo in choi ve a jawji zok alo la chak lo zok zui yan jing chuan tinge thil ti swal in yem ni kan ini shalem ni ti in alo fiam zuka chuta in choi na a chak lo thu an soya an mani nu pa zok chuan an fa te chu an lo ompui don hi alo ni mahse yan jing chuan anu pui chu adwa thiam hle a lim deuh chuan kan lo omanga ani maya lom atile thei maya chuta pa bere lo ho a engei lo ti a han ti chuan sheng an chuan king mei ne na anin dei tur thu le yan jing te nu pa in no pang an lo ompui tur thu chu alo shila an hlim ve hle yan jing chuan ole vakalila ti in anu pui shwaya sheng an po chuan anu pui chu date na ashwai tur chuan a kalpui anin date na ron langin sheng an le king mei te chu an lo ti a king mei chuan hetiang hian ka hmanga yang chati sha ila chu ama kanin hmuna ma sabera khan karon kal tlai kher lawang a han ti a ani po chuan ke po in ka hmanga hle don chati sha ila chu khami chum khan ka propose nga lang che alo ti ve an hun kal to aron langa king mei chu lungai mel deuh hian kil khata rosur noya alo chu a sheng an chuan ni hlia palo khu in ama a aron dinga ako tin ron khu chuta king mei chuan a oma wa nge nga karlama in son lutin king mei chu a han shuhul vela ani chuan tinge dinner party lo chwa san mi en tam veu om sia a han ti mahse ani chuan an poimo lau ati ve thunge king mei la chuan apon fen lai chu phelin a ko thak chuan a in kho a sheng an a zam pha ngei mai a en thlangam to lo vela driver ne na chuan kal tur chuan a ti inan vatlen chuan king mei chu apom luta a rui deuh nen a pai lut chata a korvel te chu the darin ba chu ma a lut ngal chuta rewak lo nuwa chuan king mei chu arun rak chata sheng an chu man mo deuh chuan atlan phei ngal awa thlen chuan bata pa hian alo in che a awa pot chuak alo har deuh ko ka chuta an han ngoi deuh wangwanga an in en chuan sheng an chuan nai thutin a fo pa mahse king mei po chuan alo nial shan law an in fo plate ta zui bok bata pa changa an han chwa chuan sheng an chuan king mei samte a han chem ro saka an omdan te kha an han soye king mei chuan kanin hwalna ka ti top kha ani si a mahse khatianga min fo ple si te kha engi a omzia a moi lem lo hle mai a han ti sheng an po chuan lo chang ve in nang po in min hnial bi kem ni a ti a king mei chu pom no lin khum lama akal pui king mei chuan ka voi khatna anya a ti sheng an po chuan ke po alo ti a mahse alo oi lawa han en chinila ti in sheng an nen chuan zan hun chu an mang du na atu zinga chuan king mei chu a tho har zo ka arun har chuan sheng an rim chu lukhama chuan la chambang ti in a hnima ruma alo lut ve chia boka chuta king mei chu a han be ka ron pe
ati bawani wang chuan engtin ngei mu thei a han ti vata sheng an po chuan ka zong na salom itana hlutmel sia alo ti king mei chuan bek chu a han la a beka hi chu engatan ma katilo mahse a chunga phone ka da a hei zawk hi ania a han ti phone chu onin a chunga thalak te chu a han ena sheng an thalak ti vel alo da a han mu chuan alom ru hle chuta chang chuan an pahnih chuan an in milin an hlim hle maya in khata cheng dunin an om dun deuh chata sheng an po office kalvel a strict te ring nen akal lo ve tatlat mai le a secretary le a hnoya thok te chuan makan lo ti hle mahse chu ti lain ani chuan king mei dam lo alo en kol ve mek hi alo ni adwat hle chutaka ra king mei chu alo pangchang ve bok nen a thei angana sa chuan alo duat ve hi alo ni sinin thlakin anin hmuna mahse bere lo langa sheng an chuan alo ngak ringa king mei chu a thlen hun tura alo thleng thei lo tlai dewa hian alo luta chuta sheng an nen chuan in hmel sha tirin king mei chuan a za mel bik vak lo hle anin huan tur chu an thu ni loin blind date ani ba ka anin nei na tur chu an nu le pa te thutluk na hi alo ni sheng an chu king mei chuan anin hual na chu an du thlan na ani lo ve ve ti a sha thu a soya mahse ani chuan poi ka ti lo ti in anin nei don ani chuan thil du pathum anei thu a soya sheng an po chuan in sum lo a soi tur chuan a han ti king mei po chuan a shila chuta a han soi zo chuan chhuah mai atum mahse king mei pa chuan a secretary ron tira king mei thomhno te chu a ron ken tir sheng an hne na om tur ti in anin nei ma a in she chang tura a du wanga ni thu a soya king mei chu alom lo hle chuta khatia an han in mu king mei in anin nei ni chuan thil phut pathum ka nei ati kha pakhat na a chuan an nun ve ve ya an boi tur thu le an om dan engpo ni se anin ti boi lo kha ani chuta thlathum lai an lo om dun ve to king mei chu lo party in a chhanu nen an lo lam zo chu sheng an chen chin an lo soi du na ama aya upa fe ani zia le sheng an chu kumsom thum ani lain ani chu kumsom ni pathum lek alani si chutia an han soi lai chuan apa ko la dong tatlat mai klapa chang chuan a chhuak wata chuta apa chuan business chip wanga an omna khopuya a local tur thu aron soye ama le sheng an chu mu adu thu aron soya chuta a peilo chuan king mei chu angoi wangwanga apa bula chuan shen an aman lo thu aron soye mahse apa chuan sheng an chu abula om thu aron soi tamaya do ta soi chu aman chang hle apa chuan an omna akal tur chuan a shil ngala avakal ve vat bok apa chuan engwanga do soi nge ani a han zot sheng an chuan alo soi fel sak sham shama chuta king mei chuan nupui thatak ni azirem a han te chuan ama chuan zire ti in thadeu chuan sheng an te chu a han nui tlon vela apa po chuan malam pan zel tur chuan ati ina ho in king mei chuan an chen chin chu a chhanu hne na alo soi ve meka chuta aruma chuan sheng an aron lut thut chu alo phuzok enge local chana han zot ani chuan a phone chu peturin a han ti king mei po chuan tinge voina thil thleng wang khan I thin rima mi min ti chiat vek I tu mem ni ati chuan sheng an chuan ani lo thu le vo in anga apa in aman chwa lo na na phone number pe ka tum thu te asoya anin card chu thok dun ang an ni thu le anin card chu midangin an shat ve khir angai lo ati taka chuan king mei po chuan partner kan ni ti in a phone chu a pe a phone number chu a save ti chuan in rem tak chuan an om ve ta phot king mei chu in chei deuh hian alo oma apa in lo kol ve mek bok chuta apa chuan an particle na tura chuan bai chung ko ming vati chelo tur chuan alo cha na samaya ama po chuan olek ka pa ti in lo chang ve bok a phekok sang bun chung chuan anin biak zo chuan sheng an po chu arun pan ve chia kong khar lama run pan chu king mei chuan alo ena chelo chu ati ve ngang mai alo fai fuk vela zakle deuh si in sheng an po chuan alo en deuh hu mahse thatak chuan imi fakna wangin kalomi alo ti ve king mei chu azak ru hle
a phei khawk la chu buna har sa a ti hmel viau le nga la mahse hreng an chuan alo hmu renga party na hmun an thlen chuan an in kai lut ve nge ya chuta a phei khawk buna wang chuan kal har sa a ti box si mahse a tilang du bik si lo midang ho bula chuan chukin hreng an chuan a han bekwala king mei chuan lo zui ve zel mahse a ke chu atwar thei to lo bok nen a tho deuh hala hreng an chuan lo hmu chuan an pe a waiter chu a kawa engemaw a hril chuta re vak lawa chuan slipper run kengin a run kala hreng an chuan king mei hnena chuan bun tur chuan a ti a kun hniam bun tir tumin ani ro chuan a anglo emoi party na hmuna slipper bun te chu alo ti mahse hreng an chuan midang ngai poimo lo tur a ti in kanupui khwali ni a midang ngai dan ngai poimo angai lo alo ti ve tlata ti chuan a bun ta nge an han kal kwa le po chuan king mei chuan ilan dan ka ti moi lo vek ange mi ma a ti a mahse chu tiang engma ngai to a ngai lo thu le phei khawk wang mai moya a zo omna a lo tur thu chu alo soya king mei la chuan ani chuan nakina po slipper hi kabun zia thei to angem a ti hreng an la in te reng mai i du ani phot chuan kanin nei na tura po ibun theyang a ti a king mei chuan I thu soi sut mea swang che alo ti ve an ho tur chu loading lock ti in hreng an chuan king mei heels chu avala a khai chu ti la in an lo bedinga king mei chuan lo en ring a phei khawk a kuta a khai chu a ril ru chuan som kut moi takte suan file te kengin thil te a sign chin om sia ti in lo ngai to da ya hreng an chu angai na chan hle a chuta kar ra an chuang an holam chu king mei chuan abanda chhuakin thlitho te chu a han donga chutia chu hreng an chuan lo en ve reng a han hoya alo en reng awang chuan engeng emo soin king mei chuan thoveng tak hian hreng an hne na chuan mangai na a zwang lu dunang a ti ta nge ti chuan an pahnih chuan in dei tin an leng chhuak dun thina hreng an chu apui tlingin a thu tak em a chuti lain king mei ro ano pangchia in anune enjoy thiam em thunga mi pahnih ni na in person thlak in kop tur dik tak an ni king mei chuan a phone a hreng an thla alak sakhau te chu a han en kwala kaning to ti in amut na thutlenga chang chuan a let thla twal karila cham aron ti chuta an mate kawatum chu king mei chuan chol ala alo ti vata keman ei tur ka vasia mangi ti in chaw kalama a phei mahse gas chu a thiam ta re law hreng an chuan va enin abula alo ding king mei chuan engtin nge gas hi on tur ti in alo sota a han on sak chuan hreng an chuan keman kalo ti ang lo va thuro ti in ei tur chu siam atum asiam zo chuan ei tur chuan a han ti phur deuh chuan alo ei ve nge ya mahse noodles hi a hmin lo ani hi a han ti chuan hreng an chuan ei tur ka vale yange tia kala tuma a hnung lama chuan kan mi fing hreng an pon thiam lo alo nei ve reng ani hi a ti a shat pha ka wang chuan a ding dat chuta a han hoi le ta hreng an chuan e taka ka thian hlui te nen kanin mukhom do na a han ti dek ka ikal thayang khatyang lama min veng thong su alo ti wat mahse hreng an chuan nilo ka soitum chu ti in arwala kal tur chuan a han ti ani la chuan te reng mai kalo kal ve ang alo ti sam e ta ti chuan an kal tur chu hreng an chuan alo nga ka a thian te chu an lo kal don to ti avashil chu ta king mei ron kal chuan moi takin ron in cheya alo en du hle high heel sabun a hmu chuan ibun thiam lo mokalo tia a han ti mahse ani chuan tunge ka thiam lo ti alo ti kewa ti chuan an kal ta ngal an ma thlen chuan king mei chu hreng an thian pakhat nen anin bia a chu pa chu alo nel om phiana king mei po chuan nangma ang hi thian anayang ti ngai na kalo shelawa karin dan chuan ama anga thu tak clear hi anni kalo ringa alo ti ve a hreng an te chu a chan dang te nen anin kom ve thunge king mei po chu an chan dang te chuan ul khel puya an soma alo phur viau le ngal a chak lo chuan juno khazel an inang an ti a mahse ani chuan
line khat hian le alo ti a ala phur viau zui chu an lom hle an khel chan ta a thiam mel ve reu hle a sheng an po in alo en uluk hle a thian te po in iwan nei le mai te an lo ti ve chuta a han chana ala ti tha thei lo zui a rin a in a thiam lo tlat a chak lo chho ve la wang chuan zu chu a in zela a rui ta hle bok an thian te hne na chuan shen an chuan bel nu a nei thin lo te a zota an ni chuan ama chu a first love ani thu an lo soya ani ki sa nei tu emte a han ti a upa ve to sia a expert veu ka ringa a ti chuan an ni chuan kis a ti anuin nalama chuan expert ma se kis lama chuan expert kher lawang an lo ti dar dara chutia party zo nu chuan king mei chu rui to takani a sheng an chuan shwai ho ta bok kar chung an thu chu king mei rui chuan an tlan na ta nel moi a ti thu te chu a soya ani po chuan isoya a moizia ka mu ve chia alo ti ve bok ama en reng chung chuan chuta zona engeng emo king mei chuan sheng an hne na chuan azota belnu anei to le to lo ti ve la ni ani chuan ama ma a pakhat chu anei ve to thu chu a soi ve maya chuta king mei chuan ka pasal tur ma se ka pasal ani cha lo pa tia kawin mi ifo ve to reng em a han ti a rui phur nen chuan amal chunga chuan va thu in I boring le boring lo kan enang ti in a fo pa ani po chuan alo chang le thangei mai ti chuan an pahnih chuan anin ki sa in an thlen chuan king mei chu azak le nu no hle maya a che dan kha pai chat ta lu tin sheng an po a en thangam to law ani chuan thadeu chuan hadam tur chuan ati a akal san sui chutia akal sonemo ati lai chuan azak lu tok chu ama chu a in hawa engwanga khatyanga chewe ringot ngei ni a in timol mol mahse aron le ta ka chuan a muthu chu a in siam thawata enge nupa kan lani don thawalom ti in alo zak lo dera apoyem ni ati chuan sheng an chuan poilawi ti in khoi zu tu ya siam sak chu in turin ati a in la hadam ro ati nu chuan akala king mei chu azak tial atu zinga chuan an ina chuan king mei chanu ron lenga ani la thu thlenga alo in khu hluna a chanu chuan tinge putaran a hau che emni aron ti deuh chiama sheng an omve ti chu alo kok wat a chanu chu a in thlashung hle a alo nui tlon vel ani la chuan king mei eitur herbal dam doi ron da in apoi lawe I du in min kau theyang putare mo Mr. Jao ti pun alo ti a chuta a chanu chuan king mei chu a han soi min pui ve ta che a han ti ani la alo in khu na samai si mahse anu chuan ron chu chuakin fiam thu deuh hian an chan dun chuan thilan soya adam doi tur lo ken sak chula in ruma kan va in ko mangi ti in an tlan cheta da ya sheng an po chu anuya zaru hle ruman batlen chuan an chan do chuan sheng an chan chin mol chu an soi le a chanu chuan tunang zana te chuan a len chwa ka ringania alo om ve renga a han ti chuan king mei chuan a len chwa zen lo thu chu a soya a chanu in ni theini a soila in ani ro chuan ami sia chu tianga ni lo ti in sheng an chu mi pa zinga chuan pasal tlak tak ani thu a soya a chanu po chuan ka she thiame ti in king mei chuan adu ve ti chu a she thiam nga la